Sang ni som pathuma movie unreleased the Conjuring movie ka in end to m he movie hi movie dang ai ma zok chuan a hlau omin arab thlak zok a chan chu he movie hi ataka thil thleng ani he movie a thil hla omber hi Annabella Doll kha ani Annabella Doll kha ti hian in lo shivek anga ma se ataka chuan ti hian a om kha movie siam tu khan kha naute kha a ai hla oma a siam du wangin ti khan a siam phani ole kalau lete ta e video tharnen ama sain kan channel la ilo lu tharni chuan kan channel hi milo subscribe in bell icon milo me sakdon nia video thatak tak local turte I chan lo nan. So let's explore the true story of the Annabella Doll. He video hi in zawain atop thleng min lo en sakdon nia achan chu he video a hian Annabella chanchin engkim ka soi chuak vek don ani kumsang ha zakwa somsari khan dona ti ming me chenu chuan afanu chu antique doll pakhat gift ta pe ya Donate teting chuan nautelem in fiampui adu thina chuwang chuan college zirlai ni chungpo chuan nautelem in fiampui adu thin khami hun khan dona chuan nursing azir thina NGT ming roommate pakhat anei bok an pani hian apartment pakhata an om thina khai apartment na omlai khan anu chuan nautelem gifta apeya dona po chuan hlim takin ala a chuan akhuma chuan amutir taringota anu loka chuan dona le athian NG chuan nautelem anhan en le chuanin a omna tring chuan alo chesan ta dei meya dona college tring alo ho thin hian chu nautelem chu a omna tring chuan a position alo in thlak zel thina rooma da hian alo hole nuwa chuan room danga alo om dei thina khuma mutir hian an sofa ate alo om dei thina zoi muang chuan heng thil thleng ho hi atam chho zela kar khat nu vela chuan heng thil thleng ho hi a hla om ta a tlai khat chu dona le NG an lo ho in paper tam tak an hmuwa paper a chuan help us ti alo in ziaka nautelem chet san zel na kha an tan a common ta a zan khat an lo ho chuan nautelem chu a om na nga ya ngei alo oma dona chuan makti tak me chuan a en kwal vela nautelem chunga chuan thisen akai nuaya chu investigator chuan he nautelem hi naupang thlarau ani aming chu Annabella Higgins atia chu investigator chuan Annabella biak atumboka asoidana chuan adam thin lai khan he apartment huaya ka thina tia dona le NG apartment omna huaya Annabella chuan kumsari lekani lai khan kathia chuan tuna dona le NG bulaka hian kahim ka inti alo tia chuan Annabella chuan dona le NG hna chuan arwalin ka ve thei ngem ti thu azota dona le NG chu nursing zirlai an nia Annabella chanchin an shiat chuan an khongai ta a chuwang chuan omtir an phal ta meya dona le NG chuan thiandang pakhat an neya aming chu lowu ania ani po khami apartment a thina asoidana chuan he naute hi a hla oma he apartment a hian kanda theilo atia mase dona chuan athu soi a oilowin investigator thu a oizoka ti chuan omtir an phal ta meya zan kha chu lo chu amuthil lai chuan aron har thuta ataksa ati che theilowa a hlauta naupang nuiri a hria a room chuat a han en chu Annabella Doll chu a han muwa Annabella chu ataksa a han lona lo chu a hlauta a hlauna sat wangin nikoshelawin a ompha bokani zinga thole chu Annabella Doll chu a rooma alo omrenga lo chuan ataka thil thlenge kamu mangmei meiti asoya khamini khan dona le NG chu an pani che in an oma an rooma tring chuan thomalo oma rukru an lo lut emo antia lo chu rooma anwa entira ma se tuma anom der silo chuata Annabel alo oma anunga mi an ommoti in a hoilet chia ma se tuma anom bok silowa chuta dinglai chuan a om chu anathut meya a oma han khoi chuan a oma chuan khemna satak mei a hmuwa thisen po chu alo chuak zoi zoi boka tiang thil chu a thleng chho tan ta le zela dona le NG chuan an ring hel trana kumsari lek nau pang chuan tiang thil chu ati theilawang tin an pani chuan spirit anau ta meya Father Higgin ma se Father Higgin chuan tiang spirit thil ka ti theilo ti in father dang akau tira an pani chuan priest anau ta meya Father Higgin ma se Father Higgin chuan
tiang spirit ka ti theilo ti in father dang a ko le saka father cook an contact a anuwa father cook chuan 8 le Lorraine a contact vele thunga an pani kha The Conjuring movie a in lo mu ve to nge karing anuwa chuan Donna le NG apartment a vakalin Annabella dol chu an investigate chanta a an chui chiangna chuan Annabelle dol chu naw pang kumsari lek ni lovin tharau sual naw pang lem chan jok alo niya an ina omin Donna emo ench ko chunga lu tumjok ani Donna chuan 8 le Lorraine chu apeta a 8 le Lorraine chuan Annabella chu motor hnunga anda ta a motor khallai chuan brake kallo steering kallo thut afila motor chu a disbalance na satak zeta 8 chuan holy water Annabella chunga athe a chuan Annabella chu atop maya 8 le Lorraine chu in an wathleng ta a in an wathleng chuan Annabella chu khuma anda veya ani po chu a omna alo in san zela voi khat chu father pakhatin en turin alo kala father chuan Annabelle lon hena no telem mei niya mi pui engmai soi theilo mi itiliam theilo atia chuan ei chuan kha thu kha soilo turi ni atia Lorraine chuan motori khalin ifim khurdon nia chuan I howa milo kol ngei don nia atia achan chu Warren ngai dana chuan Annabella hena tiang asoi wangin Annabella ati thinrim ania father hona chuan Warren akolta a thom hlau tak chungin kacha sual trap ti thu asoyani 8 le Warren chuan Annabella dol chu Uden box a khungdein museum a anda deya alka museum a tunthleng nala omreng tunthleng thlarawala oma ama angin alla hla om bokani he museum a heng kalna chance nei tala ikal dungem commenta ilo soi ve ngei don nia hela thleng video in la en ni chuan kan lom lu tuke he video hin la like lo ni chuan khongen mi lo like in kan channel telsen bio mi zo hi lo subscribe in bell icon mi lo me sak don nia